Huapzau channel ah kan lo lawm a che. Pasaltha Kapmawia Sakhmel Rauthaleng bung 21na Ziaktu Tluangte pa Zote Ram tukthla a lo de a, vahsan lak a lo hun meuh chuan mipa thangah deuh ho chu lo vatin an liam duak thin. An ram hi an hneh lo va, hnai deuh deuhah pawh ram tha tak tak a lo awm avangin hemi kum pawh hian dai hnai an ṭheh a. An ram ṭheh hi tlang dung phei duai hmun nuam em em mai hi a ni a. Tlang dung hmun nuam lai chu fing sawm vel lai a ni a, tlak lamah chuan a inpharh thla zui mai a, chhuah lam chu tlemin a awih deuh a. Chu pawh chu hmun dang anga awih chhia a ni lo. Tlang dungah chuan tui a harsa deuh a, tlak lam leh chhuah lamah chuan tui hna tha tak hmun tin tih mai turah hian a awm a. A hlat lutuk loh avangin tlang dung atanga chawi mai thei a ni. Feh kawng khua atanga hla lo takah chuan kawn a awm a, chulaiah chuan khur chhia hi a awm a, hnawl leh thil dangin hnawh thin mah se a hnawh khat thei tak tak lo va. Chumi bul lam sawm velah chuan tui hna tha tak mai a awm bawk a. Feh pahin thenkhat chuan loa an hman turin an chawi mai thin a ni. Pualkawn khua an sah dawn pawh hian chulai hmun chu khua tan an tin zawn deuh a, mahse ṭiau chhumin a bawh rei thin em avangin an duh leh lo va. Chu bakah khan a tam lutuk dawn a, Khua venhim a har dawn bawk a, chutiang ni lo se khaw hmun atana duhthusam a ni. Kapmawia te pawh a pa Kapluaia leh a fapa Kapvunga chu lo pheiin an pathum chuan lo vatin nitin an chhuak thin a. Tlak lam pangper hmun nuam lai leh tui thatna chu an chang hlauh mai a, mahni chauha a vah lai nen chuan a inthlau ta hle mai. Lo vat ramriak zau khata awmte chu an inpui tlang dial dial ang khan chumi kum pawh chuan a vat zo hmasa piangin an thiante chu an pui zel a, pahmei leh hmeithai te pawh an khai chhuak leh a ni. Lo an vah zawh chuan Kapluai te pafa pawh Saitluk lamah an phei leh a, hmeithai Pahmei in ni thin kha tunah chuan an rual ve dap dawn tawh a ni. An in pawh sak that a ngai dawn a, chapchar chhungin in sakna hmanrua an la khawm a, favanga din chu an rilruk a, mau erawh favanga lak loh chu a nget duh avangin favanga sah chawp mai chu an tum a ni. Tuk khat chu Zawlbuk atangin inah a haw chu ni dang ang lo takin a nu chu a lo la tho lo tlat mai a. Tuk dangah chuan lo tho tawhin ar pawh a lo chhuah vek tawh thin a, vawk chaw te lo pein tapchhakah ei a lo rel tawh thin a ni. Kapmawia chu in a han luh chuan in chu a lo reh thap mai a, a nu chu a han ko va, mahse a reh thap bawk si. In dangah a riak ang a, thawh a hai a nih te a ring rum rum a. A nu mutna a han en chuan a nu chu tha tak hian a lo mu a. Kaihthawh tuma a han auh chuan chhang tur a lo awm tawh lo va, a nu chu a han au vak vak a, chhang tur a awm tawh lo tih a hriat chuan a bawh thlawp a, tap chungin a au vak vak a, a nu lah chuan chhan zai reng a rel si lo. A thawmah chuan thenawmte lo kalin an in chu an dah fel sak a, val upate chuan Saitluk lamah zualko tir zui nghalin thenrual tha leh thenawmte chuan a nu ruang chu an kilpui a. Kapmawia chuan a nu chu a ngai ngawih ngawih mai a ni. Zualko te hi hmanhmawh takin tlan hlirin an tlan thin a, an chauhin an hah thin khawp mai. Hei hi hre rengin a lo dawngsawngtute pawh hian an lo duatin ei eitur tui hnai an lo chhawp thuai thuai thin a. Lal fanute chuan ruang chu rawn kilin Kapmawia bul che tah chuan an rawn thu a, tuk thu an ei a, an haw zawk tih bak chu Kapmawia kiangah chuan thuin ruang chu an kil ni leng zak a ni. Saitluk lam atang chuan a ni te, a pate te chu an rawn kal a, a pute te nupa leh Tlangthangi chu rawn kal vein Zingpui pawhin a rawn zui a. Zingpui chu a hmu piangin hmeltha hi an ti em em vek a, tlangval zawng zawngin a thlenna an chhinchhiah a, remchang a awm chuan rim an tum vek hlawm a ni. Chutih laiin Lal fanute chuan Kapmawia chu thlahthlan an tum lo kher mai, a kalna piangah an zui chawt mai a. Tlangi te pawh biak fang bakin a be hlei thei lo va, Zingpui chuan a thik deuh a ni tih a awm dan atangin a lang thei a ni. Kapmawia erawh chuan Zingpui lo chu a rilru luahtu an awm lo tih a hria. Chutih laiin an boruakah chuan a nu chu a rilru ah a lian ber thung a. Mi ang sa ang ni thei turin a chak lai hun zawng zawng a hmang ral vek a ni. Duh ni se nu hmeltha ve tak, naupang taka lam thlang rap kha a ni a, pasal dangte chu a hmu em em a ni tih a hria. Mahse, amah hi a hmangaih avangin a tulpui a, a ru let ve thei dawn chauh a, tihian a kalsan leh si. A hrethiam thei ngang lo a ni. A thianten an biak pawhin bengawng ang maiin chhanna chang pawh a hre meuh lo va, a rilru kal ding lutuk chu a aa lo chauh a ni. Amah hnem tur chuan zingpui tluka tha an awm lo va, mahse Lal fanute vangin kawmna hun a nei thei si lo. Zan lamah chuan inlengte chuan lenpuiin zu te an intlang a, a rilru erawh chu a harh fim tlat bawk si a. Tlang thangin a han koh deuh pawhin Lal fanute chuan an zui zel bawk si a. Zingpui pawh a beidawngin a tumpuite chu Lal fanu an ni tih a hriat chuan inthiar fihlim san a duh rum rum a ni. Saitluk ho chuan Kapmawia nu ruang chu an rawn lang hman hram a, Kapmawia te kawmthlang a pa an phumna kiangah chuan a nu chu an phum ve ta a. Kapmawia tan chuan thil zawng zawng chu a liam vekin amah chauh chuan a awm emaw a inti thin. Engkim mai chu a nu sul hnu tel lo lah a awm hek lo. A rilru ti thartu vek an ni zel bawk si. A thlan a han thlir leh a, leivung mai lo chu hmuh tur a awm bawk si lo va. A hmangaih ber Zingpui chu lo kal ve mah se kawm theiin a awm si lo. A rilru tawt lutuk chuan thih mai te a duh rum rum a ni. Saitluk khua atang chuan Kapmawia chhungte rawn zui an awm nual a, chungte chuan a tukah haw mai an tum a. Zingpui pawhin a rin anga Kapmawia a lo awm tak si loah chuan haw vat chu tha zawkin a hria a. Tlangi chu cham deuh tum a nih avangin haw san mai chu a tum a ni. Tlangi leh Zabiaka erawh chuan inkawmfalna hun tha an nei thei hram a, chu chu remchanga lahin Kapmawia chuan Zabiaka hnenah chuan Lal fanute chet dan mak a tihzia leh Zingi kawmna hun tak ngial pawh an pek loh zia chu mak a tih thu a sawi a. Zingi chu cham hram tura a duh thu leh Lal fanute hnawk a tihzia te chu a hrilh vek a. Amah chauh chu a khawhar hnemtu a nih thu te a hrilh a, an lal fanu te hnawk a tih thu chu hrilh turin leh hetianga an awm theihna chhan hi amah lamah chuan mitmei engmah a hmuh loh thu leh an lal nihna chhuanga ti an nih a rin thu chu hrilh turin a ti a. A dinhmun hriatthiampui hram tura ngen turin a chah tawp mai a ni. A tuk zing tuk thuan chu Kapmawia te inah chuan an kil a, Zabiaka pa chuan an vawkpui a talh a, mikhual zawng leh laina hnai chuan an kil a. Tukṭhuan ei khamah chuan Kapmawia chu leikapuiah chuan khawhar takin a thu a. Chutih lai chuan Tlangthangi chu Kapmawia kiangah lo kalin a theih ang angin a hnem a. Midang chu chaw eina seng felin an buai lai a ni a, thenkhatin an kil mek bawk a. Kapmawia chuan Zingpui chuan haw tum lui tlat em ni tiin a zawt a. Tlangthangi chuan nizanah Zabiaka nen an inhmuh hnu kha chuan haw a tum ta lo niin ka hria a ti a. Kapmawia chuan a va lawmawm ve, keimahni vangin hna an thulh vak dawn a nih chu ka inthlahrung hle mai. Mahse, a ni a awm chuan ka rilru hi a thaw veng deuhin ka hria tiin a hrilh leh a. An lal fanu te that zia leh a duh aia an huang tau dan te chu a hrilh vek a. Chutih lai chuan ngui takin Zingpui chu Kapmawia te kiangah chuan a rawn thu a. Kapmawia chuan. Zingpui i cham thei tur chu ka lawm hle mai. Chutih rualin ka inthlahrung tak meuh a ni. Ka duh angin i kiangah hun ka hmang thei si lo va, min hrethiam hram dawn nia a ti a. Zingpui chuan engmah inthlahrunna tur a awm lo. Hna lamah chuan kan awl lai a ni a, mahse ka lo kal hi Tu emaw tan chuan ka hnawk mai mai nia inhriatna te ka nei a, ka inthlahrung letling khawp mai tiin a ngaih la tawk lek hian a han melh a. Kamawia chuan inthlahrung reng reng suh, thenkhat hi chu ka kiangah awm mah se ka rilruah an awm lo va, kan taksa a inhlat lai ber pawhin ka rilrua awm chu nangmah chauh hi i ni. I hmel ka hmu pha ngawt pawh hi ka lawm em em zawk asin, i rilru lo ti hrehawm reng reng suh tiin a lo hnem a. Zingpui chuan i kianga awm thla hlelin chak viau mah ila, thenkhat hian an ta neih deuh tlat thin che a ka hriat hian ka rilru a na lo thei lo a ni. Haw daih ila Ka rilru a nuam zawkin ka ring a, mahse nizanah Zabiaka nen kan inkawm a, i thuchah te min hrilh hnu khan ka thulh leh ta a ni. Min mamawh a nih chuan i tan ka awm reng ang, a ti a. Chutih lai chuan Lal fanute pahnih anmahni lam pana rawn kal mek chu an hmu a, Kapmawia chuan Lal fanute pahnih saw ka laka an thatna chu a lawmawm em em a, ka tana an inpekna pawh a hlu em em a ni. Mahse, ninawm lamah a kal tawh. Ka mamawh ber nen min dai dangtu an nih tawh avangin ka lawm ta hauh lo mai. Eng ang pawhin awm mah se ngaihkhatah i lo ngai hram hram dawn nia, an lo thlen hmain i kalsawn daih ang u tiin Inchhung lam chu an pansan ta a. Lal fanu upa zawk Saithangi hian Zabiaka hi a hmel duh deuh a. A naupang zawk Saipari hian Kapmawia hi chhuah a tum lo thung. An awm dan avang hian a nu kam khat pawh an tawk tawh a. Nula tlangval lai hian tu ta bik mah kan ni lo va, tumah kan ta bik an awm hek lo. Man leh mual kan sawi fel hnu a, man kan inhlan hnu ah chauh kan ta an ni a. An ta kan ni bawk. Hemi hma hi chuan tu ta mah kan ni lo. Tu mah hauh theih pawh kan nei hek lo. Lal fanu in nihna te hi in lo chhuang ange. Kan khua leh tuite zarah hetiang ni thei chauh hi kan ni tih hria ang che u. Tiin a zilh thin a ni. A nuin a zilhna te chu an zawm lem hlei lo va. Tlangthangi leh Zingpui te tana hriat nuam lo tak takin thu dengkhawng tak tak an chhak chhuak fo thin. Kan tlangval chhuanvawr te hi mikhual nula leh tak tak tan hian kan phal lo, kan veng tlat dawn tiin Tlangi te thian dun hriat tawk lek lek hian an tawngkhum fo a ni. Tlangi te pawh nikhat an chang hnu chuan Saitluk lamah chuan an haw a. Zingpui pawh Kapmawia'n kum thara palai tirh a tum thu a sawi chuan a ti hlim ngei mai. Kapluaia te pawh an tum aia hmain Pualkawnah chuan an insawn a ngai ta a. Lo an hal hnu chuan Kangvarah lo lam inthawina an nei a. Hei hi an lo vah avanga huaite tualchaina an tihchhiat sak leh an halsak avanga ngaihdam dilna inthawina a ni. Ran lian takin an inthawi ngai lo va, a lian berah vawkte bakin an inthawi ngai lo. A tlangpuiin arin an inthawi deuh ber thin. Kum dangah chuan a nuin thlai chi a theh a, a ninthlam a sa thin kha a ni a. Tunah chuan a pate kap luaia leh kap vungan an sakpui a, a nutein thlai chi a thlak thung a, a chang chuan a nutei chu a nu emaw a lo ti leh thin. Chutiang anga khawhar reng renga hun hman chu hrehawm a tiin a khawharna a ziaawm beiseiin nupui neih thuai chu a duh ta zawk a. A pa kap luaia hnenah chuan nupui neih mai a duh thu chu a hrilh ta a. Kapluaia chuan thlam han sa zo ila, Saitluk lamah i pute ka va sawipui ange, a tul a nih chuan saw lamah kan makpa te pawh kan tir mai dawn nia a ti a. Zingpui hnenah khan a remchangah palai a tirh thur thu kha a lo hrilh tawh tho a, buaina awm lo turah a ngai a ni. Mang an khawh zawh a, thlam an sak zawh hnu chuan Buh tuh hun nghakin lo lam chu an duh tawk rih a. A pa Kapluaia pawh Saitluk lamah chuan kalin Kapmawia chungchang chu an ngaihtuah a. Kei aia chuan an khaw nula hmeltha ber nen an lo inhmel duh tih a hriat chuan a rang lama palai tirh chu thain a hria a. Palai tir tur chuan an inbuatsaih a, remchang hmasa ber chu hmaih tum lovin an inbuatsaih sauh sauh mai a ni. Kapluaia pawh chu zan khat a riah hnu chuan Pualkawn lamah chuan a haw leh a. A nu leh pa te chu favang insak zawhah hruai phei a tum ta zawk a. Hetih lai hian Halkha pawi Mang lung a phal naiin a fapa a khawper Suanglam lal Thawmlaia chuan thlanglam lal te chu run turin a inbuatsaih sauh sauh a. Hmun tam takah pawi lal te chuan Lusei lal te chu an run fo tawh a, sal tam tak manin an ro tam tak an laksak bawk a, ral lak sum hmangin an inti hausa thin a ni. Thawmlaia pawh hian a tupa vawm tawna rawtna chu tha tiin Saitluk run tur chuan a inbuatsaih mup mup mai a. Vawm tawna ngei chuan an khawhlui Saitluk leh Pualkawn han run a, an thuhnuaia han dah vel chu a chak em em mai a. Saitluk an beih zawhah Pualkawn beih zui nghal turin thutlukna an siam a, amah ti duhdahtu Lalzabuanga han sawisak vel chu a chak tak zet a ni. Saitluk lam pawh an muang hle mai, indo leh inrun thuthang te chu hre thin mah se an khuain a hrana leido an neih loh avangin, Ral lakah chuan an him sihin an hria a, zan khat chu Lal Zabuanga pa Lal Ngur Ava ho chuan Lal upa te chuan zu an in ho a. Lal Ngur Ava chuan, Kum in kan thlawh hma te a that hmel em? Ka khua te hian thlam te an sa zo tawh hlawm em? Buh tuh a la hun lo deuh si a, kan tlangval te ram chhuakin kal se intuai hriam pawh a tha mawle. Kan ralmuan a leiah kan tlangval te hi an khawr zo mai ang tih pawh ka hlau hlel lo ve, a ti a. Lal upamin Thangkunga pa chuan, Lalpa i han sawi takah chuan Tunlai hian kan chhak pawi ho khi an nghal riauin an sawi a, keini pawh hi kan muan sual mai pawh a hlauhawm a ni, tiin a sawi dap dap a. Ral ven buk te hi tuai hnum deuh ila, tumah ram riak pawh a malin riak lo se, a huho zelin riah ni sela, Lo bing nei pawhin lawm nei vek bawk se, feh kal pawh a ruala kal zel ni bawk se a thain ka hria. Kan muang sual a nih chuan a pawi dawn e mai a ti a. Lalngur Ava chuan, A ni ngawt mai, an thawm thangva hi kan hre cham chi a, lo muan viau pawh hi kan chet sualna a ni thei tlat mai. Kan pawi sawi hlei lo han run ngawt lah chu Ka tha tih zawng a ni si lo va, mi pawisawi loh hi himna chi khat chu ni mah se. Pawi ho khi chuan mi muang lai han thawn thut hi an hreh miau si lo va, kan lo inrin kan lo inrin ruk deuh chu a ngai ang. Naktuk zanah val upa te lo rel fel turin ka hriat tir ange, a ti a. Thil dangah pakai zelin an in inphur chuan hla chang sawiin an zai a, tui um mawng sawiin an tui phian a, zan rei tak thlengin an lam a, kham lo takin an ṭin ta a. Suang lam lamah chuan rammu turin an inbuatsaih mup mup mai a, an lal thawm laia chuan an khaw tlangval leh pasalṭha Zathawnga ho chuan inbuatsaih turin a ti a. Vawmtawna pawh chu a phusa ber pawlah telin a fapa Thansiama pawh ral lu khai ngei tura a duh avangin kal ve ngei turin a ti a. Amah erawh chu chung pawiho hnungah chuan awm a, a ral muan deuh hnuah milu chu chuh turin a hrilh thung a ni. Ral run tur chuan chapchar an ruat lawk kha a ni a, mahse, An duh anga an inpuahchah hman loh avangin buh tuh hma awl len remchangah an ti ta zawk a. Ṭothli haw hun tawhah chuan khawtin hian ral an nghal an ring tawh lo va, chu hun chu remchanga hmangin ral run turin an feh chhuak ta a ni. Ral run turin 30 chuang zet an chhuak an chhuah theih avangin hlawhtling turah an inngai a. Thla a mang tep tawh a, chu hun chu remchang dawn hle in an hria. Saitluk luh theihna khan hmun li lai a awm a, hmun thum hi luh nuam leh hmun tha tak a ni a, hmun khat erawh chu hmun awih kham tih dawna ni deuh si lo, lungkel ha awih ve tak mahse kal theih si hi a ni a, an hung avangin Ven ngai lovah an ngai a ni. Khua chu an hung chhuak vek a, mahse, khana ralvel buk an siamah chuan men lai bakin an awm hran lo va. A ralmuan avangin ralven uluk ngai an ti lo a ni. An lal Ngurava pawh a mutui ngang mai. An in tam deuh bawk a, Mut titui tawkin an in a ni ngei ang. Zunzunga vawi khat a thawh bak chu a tho leh miah lo va. Khawvar dawn hnaih thla a chhuak dut dut tawh tihah chuan ral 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 tih thawm chuan a ti harh a. Vengmawng lamah chuan thawm chu a awm zui zat a. Silai ri chu chat lak loin a ri reng mai a ni. Tlangthangi chu silai vawi khat a riknaah chuan a harh a, a chhungte chu a kai tho sawk sawk a. An inpiah dai thingbuk hnuaiah chuan an tawm ta a. Zingpui pa chu silai puak zawt zawt leh au ri chuan a ti harh a, a chhungte chu kai thovin Zingpui nu leh a naute chu dai hnim hnaihna laiah chuan tlan nghal turin a ti a. A nu leh a naute chu zuiin a tlan chhuak ve a, chutah a pa leh a u chu rawn chhuak vein an rawn chhuak chiah chu a pa leh a u chu an lo kap lir tawp mai a, a hlau lutuk chu hmun thim lam chu panin a tlan a. Tlangthangi te inhnuaiah chuan a tawm a, an kawt te in atanga pa pahnih rawn tlan chhuak pawi hoin an lo kap lir tawp chu a hmu chiang ngang mai. Insum hman lo lekin a ṭe tuar a. Chumi rual chiah chuan a awmah silai mu a rawn lut ve sawk mai a, a tluk rual chuan a chat thla hman a ni. Pawi pakhat chuan inhnuaia rak thawt a kah chu a va chian a, inhnuai atanga hnuk chhuakin kawt laiah chuan phun nung nung chungin a hnutchhiah a. Zawlbuk lamah ve thung chuan au thawm leh silai ri chuan tlangval te chu au harin an tho sung sung a, an silai te lain an tlan chhuak a, mahse a chhuak hmasa apiang chu fuh zet zet hian an lo sai tlu tawp tawp mai a. Thenkhat chu leng leh leng lovin awk paka ah chuan an far thla a, chung ho pawh chu an him bik lo. Mahse, an silai thun kar lakah tlan chhuak te chu an awm tho a. An thei ang angin an kap ve ta a, lo biru te pawh chem tum nen chuan rawn chhuakin an bawhchilh thei apiang chu an bawhchilh ve a. Chutia huaisen taka an han bawhchilh ve takah chuan Ral ho pawh chu an inthiar fihlim ve ta a. In erawh chu a kang nasain thelh mih mai theih pawh a ni lo. Ram tin an hal avangin thli a thaw nasa bawk si a, in sawm vel bak kang bang a awm kher lo vang. Lal in meuh pawh a kang fai vek a ni. Ral ho in inhnuh dawh hnu chuan tlangval sawm awrh bak dam an awm tawh lo va. Patling erawh chu an awm nual a, Zawlbuk kai chin chu tlem te an ni ta. Lalngur Ava chu a beidawng a, a tap tawp mai a ni. Khawlaiah chuan mithi ruang a let pheng phung mai a, lubung lah hmuh tur a tam. Ral ho chuan an thah te lu chu an la seng lo va, mithi tam zawk chu lubung lo an ni. In an hal hma hian inchhunga thil hlu awm ang ang chu an rawk vek avangin in kang loah pawh an thil hlu neih te chu an chan deuh vek tho a ni. Ral umzui chu duh viau mah se, 30 chuang zet um tur chuan tlangval an tlem tawh deuh chu a ni. Salah tu tu nge an man lah hriat a ni lo va. Khua luahtute erawh chu a lunungin za pawh an tling awm lo ve. A rapthlakin a nun rawng ngei mai. Lalngurava chuan thil ngaihtuah chhuakin tlangval tlawm ngai tur a zawng a. Zaluna chu a dam zingah chuan a tel ve hlauh a. Zaluna leh tlangval pakhat Zahtea an tih Zawlbuk kai thar chu Pualkawn lamah chuan a tir ta a. Bung sawmhnihna a tawp ta e.